hay kan lo kal kong chu ani a zip rod ve kan ni an nuama chuk chho lu tuk te om lovin kumin kan lo chu kal kong anuam em boka kan thleng tep to kumina kan lo chu ina tangin minute som panga kalvel ani a ka sei tong khan kong chuk chhote om lem lova hei lo chu kan thleng tep to hei thlo tur ma bak an ding chho sung mai bu tu ma ka in thlo zo man lo chuan ka tia kan thleng thlale der ta mai kan bal hla phun te po an lo chor thar a hei kumin chu ka van nei khop mai thlai po ka tu angin kher le tu non ngai lo ang hian tu ang te thathakin a ron to theia kalawng khop mai pathian mal som na liao ni in ka sia heng an thur te fangma po kumin chu ka tu na sa boka nei viau tura kai ngaya ase vai mim hi enga ti te renge mani a hna rau ang hian a om ngal der mai hei kan tham kan la sa zo lo deuh hleka lo fe a tham lo om hi chu nuam bik em mai ni kan bal la that zia hi kan bal la tu hi a bula lian tha boka a that chi a khap mai thang kan thleng ta khu lai ka thlona tur ni tu kin jing a hian khu lai hring dap pho khu nimin khan hei pia lam hi ka thlowa atriak hnim hrui zam ang chi khan nia atriak turu hle mai po ngar ka ngai don ni to gin chu he lam te po balla khi thatok hi berul mun heng lai hi berul mun ania khung thing tluanga te kwan jam thurin ka tu vela changkha nen min kan lo chu azaw ang renga ka thorin viau ngai don ni hi
ole khati zong kha kan voin nia kan en thei te kan mabak ti tur kan nei ang karon ti lan thei te chuni sela ka channel tlom tak mai min lo thlir sak tu zong te in zawai chunga lom thu ka soya khongai taka subscribe te comment share like te min lo nei sak theu turin in zawai in ka som vek bok chu ani vo in ni man nuam vek ule